Zirtawpni juninga zirbelhna chang vawn kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngâidam tur le kan fel lohna zawng tlêng fai tûrin amah chu a rinawmin a fel ani Johana thon khat bung khat chang kwa Bible hian kan tharau lam din hmun soifiana atan lo nei le thlai chin lam ne na in zom tongkam engemaw a hmang thina Hosea bung som chang som pahnih pawh hi tunkara kan zirtak omzia soifia tu thatak ani awme ma ni tan felna tu ula khongai na sengro u in le khekte let ula lalpa zon hun ani a alo kalamal somna avur ma che u chuan kan tua kan seng renga le kan chek phuta tin pathian kan hnai theinan kan zong bok kan thinlung le hi kan lo chek phut anga ruwa tharau thianghlim ron sur chu lo dong thei tûrin kan lo buat sai tur ani pathian chuan kan thinlung le buat sai chakna min nei tir theya amai ro chu pathian ne na kan in zom na hi ama ne na tho dunna ani ti isarang u Philippi bung ni chang som pani le som pathum chu ti chuan ka du tak te u thu in zom po ang khan ka om chaba thok lovin tu na ka om lo hlan hian thok zok ma in lao le khon chungin nangma ni chan dam na thok chwak ra u ama lom zong ata na ti tum tur le bei tura nangma ni thok tu chu pathian ani si a ama lam chu hoin ama chu banin le ama chu vawn thlatin kan om tur ania chuti chuan adang zawng ti tûrin keimani chhunga hian na aron thok tawng pathian vawn ti omzia soifiana thaber pakhat chu heng Bible chang pahnih a te hian kan hmu a Deuteronomy bungli chang thum le chang li bal pior banga lalpa thil ti chu in bitina mu a bal pior betu zong te chu lalpa in pathianin in jinga ta ati borala lalpa in pathian vuan tu apiang te ro chu tun thleng hian ngaidamin in laom thewa soiho turte pakhatna sual tur thlemna min hroi lut sula thil thalo laka chuan min chan chuak zo kangche mathai bung ruk chang som pathum sual tur thlemna min hroi lut sula Mizo laka chuan min chan dam zo kangche ti in hetianga tong trai thin tur hian i suan azir tir te kha alo hrila keni hian kan ni tin tong trai na he tu hi kan cham ve thinem engtianga jingin nge thlemna le sual laka humhimna dilin i tong trai thin panhina a thlona kan don Krista felna kor fual omzia hi Christian ni ve lo emo Christian ron ni thar chau emo hna engtin nge i soifiang pathumna Krista felna kor fual hi pathianin an sual simta te ngâidam dan le tlen fai dan tar lang tu biak buk thu cha nen hian engtin nge a in zom he thu cha moizia le ro puizia hi ilo hra thiam mewem Zirlai khai khomna tharau thianghlimin kan thinlunga hna aron tho chunga kan thil sualte te lo hriat chhuale chung kan thil sualte te chu sima pathian hnen pan hi pathian ne na in zom na nung kan nei theina na thil poimo tak ania ngâidam to le isua felna kor fual hak tir to kan ni ti hriat na hi mihring te ta na thil ton thei thaber ani min del rit reng tu kan sualte chu lakian ani to ani ti kan lo hreta ani meilowa pathian kan lo hnai deuh angzelin a hmangai na chuan min hual vel ani ti hriat na po kan lo nei thin bok chu chuan pathian nen min phuar ngeta tharau lawa mi a ti chak sot baka kan zonga ama hmangai turin mi atur thin bok ani